tun truma kan en ho le tur chu American horror thriller film kumsang ni somni pania anti chua sik tinia atop thlengin milo thlir sak le theu donia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me kumsang ni somni nin mi puite chu shileng wangin anin khung sang hloma in chung mamo in leilokin dorlian tak tak po a korong zo to Taylor po bazarin alo chuak ve a chuti lai chuan number sheet ngai lovin aron text che na len chua puya somin Taylor chuan adu lo thuina chang chuta dora athalak chu aron thon zuya Taylor chuan le hoin a kut zung lai a hmuwa ahnunga mi in line te chuan mai kor wa thapin tunge ani che a hre theilo a motora alet le hnu chuan number ngai bok khan arong khola phone chu la in avin ngeka in a thlen hnu chuan midang te hlata om chu atum sham shamane alu hnu chuan athil leite anen fia vela apartment kongkhar chu ronin hongin hallway a light te chu a phezok zoka chuta TV ama in aronin on lea a off chia tin mi pakhat hudi ha hian aron bei thut mai chemte a vi tumin Taylor nen chuan anin nor chia tukvera chuan theilovin tran pui tu awa a thei to pa nor letin bedroom a inkal khum ngala miswal chu ron lu alotum cheu kongkhar chu kalmai du tok lovin do kanin adala baseball bat lavatin bailet lova thi atum reng lo kongkhara hon hnu chuan thomre thia pa chuta hnunglama tangin Taylor chu hudi ha khan a hmuya aron hup thuta ashoka zai sakin athat ta ne Mary le Parker te thian dun chu shileng wangin quarantine chung Parker te dil kama ina hun mang turin anloin buat sai me ka an chua main Parker chu anin selfie vela social media posin an kalna tur chu asoyane ramngo kar kong nuam taka chuan motorin an thleng zala anin khungshan na hmun tur Parker te in lian zet chu an va thleng ta anin thlak fel lai chuan number sheet ngai lo hian Parker aron teksa tunge ini tibakin achang lo hemi hnu hian an thian dun chuan dil kama anin phawa number ngai atang khan Parkerin masei sadong le dila chuan cheng turin aron tia anin ema wangin Mary ashil hnu chuan number chu a block ngalane ina let le in anin kongkhar pakhat chu aloin hong renga tuma midang anom ve boxi lo ngai thalo riru tak chuan anen kol thuaka kongka chu akhar zui zana an pani chuan ti melin newsa chuan na shik dar chak zia an lo puang me ka chuti lai chuan pona mishing tongri an che tatlat mai tukvera an bi dek hnu chuan tuemo pona om chu an va mu thaya doorbell ronin khong ribul bulin Mary chuan chemte a chu ngal lauthong o ti hriat tak hian Parker chuan tunge ini avatia ma seng tin ma chang lovin kongka chu aron ki kara Parker thinin atur to lo a thian nu chemte ken lai chu lak sakin kongkhar chu awa honga ma se tu ma mu tur anom tlat lo pon chu are ema Parker chuan ronin lan vadro tin an au vela are tlok boxi chuti lai chuan in hnunglama tangin mi pakhat aron luta alukhum chu hlipin an thian pa DJ alo ni renga an thian dun chuan an phu chiang hle Parker chuan engwangin nge phalna lalovin iron lu ti in a hauze ka DJ chuan Parker hna angai ema wangin surprise turin helai thleng hian azui ru ti asoi chuaka DJ chuan adil na sat ema wangin aum ve an rem ti taringot mai an pathum chuan meilum ai pain trip an zuwa Mary chuan natna shika wangin DJ chu hlat sham aladu in hnoya chuan lamin an party zuya
an chau deuh hnu chuan living room a an chan chin te an soi hawa Marin akal san hnu chuan Parker le DJ te chu an in hnial dewa shillok lova aron lan thut wanga ni Parker hian DJ hi kalsan adua ma se Instagram a video post te chu soi chuakin DJ ala thin rim deuh kolei sami padang a fop live video chu en tirin a rilruna jia a soi vela Parker chuan in ngai zong het kan nilova kadu du mi pa kom pui thailom atia DJ chuan athu soi chu apom thei tlat lo kanin kar hi ishiat ain athuk zoga sin ti pa in fo atuma ma se ina alu san tadai mai DJ ina alu ve hnu chuan hudi ha tuimo hian ram hnuai atangin alo en rengani in chunga Parkerin Mary hena DJ nen until soi zong kha shil veka anti ti mol lai chuan hudi ha kha Parker hnung loka loading reng mai anin mangtha hnu chuan Parker chu hudi ha khan aron zui ze la amuthil hnu chuan a phone arukin alak sak in hnuai living room a DJ muhil theilo chu aron tho chuak hlola a phone ala muzo lo zui azon ko lai chuan hlaring takin aron in play thuta Parker chu harin a phone adap ngala alo om boxi lo room atanga a chu anu chuan DJ nena thilin play chu ti zoi ti ratuma a ko man trep tin DJ an aka aron hup thut mai in chunga chuan misual anom ve thu asoya an pahni hian an phone abo ve wangin DJ chuan in chu chuasan vat tha atia a motor chabi chu pein DJ an Mary a ko hlan chuan Parker chu in chung bathlar atangin a chuk thla motora lu atum lai takin in chunga Mary mutna pindana hudi ha awa muwa a thian nu chu vi tumin alo tal son man lawa ahun taka DJ aron thleng lau misual chu man betin Mary atlan chewata anin norfe nu chuan DJ chu atlan chuak thei ram hudi hapa chuan ron zuin DJ an living room a alo volet topa ma se adula aron vit poka chente a avai chia lai chuan Parker te sian du chuan hlau thok takin motora an lo ngak renga DJ chu vit molin theilovin kongkhar ron honga Parker chu motora ta chuakin vatan puyatum ma se DJ ke chuan lei asimang tlat lo misual khan a hnunga thir zum takin alo vita chuta DJ chu athil tlang tapok mai Parker chu motora le vatin an tlan chuak ngala an motor ke achia ti reng an sheto lo thui tlan man lovin an chesual zuya an motor chu atang tatlat mai tlan chua an tumlai chuan misual khan lungin alo vom chora motor atang chuan tlan chuak vatin ina bok khan an le ta ni in chunga an lu hnu chuan in chunga anin kal khuma in chung tukver chu an hong thei boxi lo anom na kong khar chu aribur bura Marin a thei topin lo nor let ve ma se misual chuan aron nam hong thei tlat mai Parkerin lo tlo popin stepa chuan alum thla a bom ri tak mangin tukver chu an ti che thei ta in chunga tang chuan chua thei bei sein bangsang taksir chu an zo ze la chuta misual khan tukver atangin Mary aron tham thuta in chunga tang chuan atlak pha ta ni Parker chu bathlar thlen ve le in hnuaya a thian nu ngai ven tumin atlan thangala ma se misual kha pona alo le man to ain dai zai khop mai chauka atlan phein man rom ang chuan misual chu alo bei let ve a avuak le top nu chuan a thi thak thlengin dim lo takin aluwa a chu chor an boina chu are do nemo ati mana ma se amang chia in thuam chu ron lutin arwang phula chuan lung che takin atrapa chuti lai chuan Parker chu tlan chuak vatin a thian nu kha alo ladam hlawani
a chet theilo wangin Mary chu thider turin atia Parker chuan atlan siat san misual chu ron kalin Mary che changam lova mureng chu uluk takina ena Parker pon ral khata tangin hlau thong takina lo thlir reng lungvom phein misual chu atiboya ma se awmna a hriat pha tlat Parker chu dil lama chak takina tlana aum phak trep nu chuan longkar nain alo volet topa puma chuangin manmo takin ain kara misual khan alo thlir rengani Mary kha in chunga har satakin alu theisha ma akeru tliakin achan achekher mai Parker thim thama anchor tang lai chuan tuya tangin misualin alo bei thuta longkar na chu lak sakin akuta tak aron vit sia longa aron lon nu chuan Mary chu dila chuan a zuang thlawata vaukam lampanin ain hleuh phei ngal heti lai hian Maryn chair ke chu ake them do na na manga Parker chu loin hleuh chuak thein in hnai ber kongkhar chu a beng dota ma se tu manan chang lo tukver chu pot hongin alut rua misual khan aron human lo chia ni Parker chu room danga lutin in nei tu pa in shotgun nen alo chang rana Parker chuan ifanu nen kanin kom thin kha min shelawem ni ati hnu chuan silai chu da thla in ina aron lu chan chu azota chuta misual khan hnunglama tangin in nei tu pa shoka tak aron zai sak thuta a shotgun chu lak sakin Parker chu alo tlan chheman ram heti lai hian Mary khan akena chu alo la boy pui renga misual thi anga an ngei to chuata let reng khan aron bei thuta Mary chu bokwak zelin ama chuan chemte alo om hlau mai misual shoka tak chuan avita tuna chuan athi chiang to nge yang le ram hnuaya tlan chia Parker kha hnimbuk phena alo bi ruwa misual khan ron zong zel athomare hnu chuan film khur takin Parker chu abi rukna ta achuaka kongpui bula misual khan aron bo let top mai anin norboi lai chuan an lampanin motor aron tlana Parker chuan misual chu volet topin karom na lam chu apana mase motor nei tu Pamela chuan mai kora volo wangin Parker chu alu tirngam tlat lo Parker chuan mai kor chuang dilin atan pui angen le a chuti lai chuan misual kha aron ding chuak le taluau mai an lampana ron kalin Parker chu kara alut man hlawa chuta amax vua khan muthil na dam doi alo oma ni khoshelova omin avan doina akal tluang kher mai Maryn anom na kota motor loading chu makti takin alo en renga abi ruknu chuan Pamela lo langin misual khan Parker aron pulut bok thuthleng seya an muttira ahnar holin shri akai le kai lo shiatan tuma Parker aron har zok mai result an ngalai chuan misual boral ta ruang bula chuan an trapa an fapa alo ni rengani Parker chu an chanchin shilin Instagrama a video post kha anen tira mipa afo Benji chu an fapa naupang berni in nithum liam ta khan shipui wangin alo boral toni Parker kai nge yani an ringa a result tatang chuan alo positive box se shipui wanga an fapa thita phubalak nan tha ve an tumani pa ber hi Jason ni in Parker thil post zong chu uluk takin alo en veka Tyler pokha an mani tha ani thu an soi chuaka achan chu shri Parker kai tu ani wangani an chanchin an soi mol lai chuan Mary khan bokwakin laptop alo bana an har satna to dan chu police triat tiratum athil thon an mu thailo wangin apa biak po atum lea Jason an inchunga wifi router chu a phe ti alo mutlat mai mangtu anom ti a hrethiam ngala Mary kha ala omle omlo en turin pona chuak
chu rem changa la in Mary chuan Pamela chu zoom in alo vot chora tukvera anem chuak zui an thom hria in Jason kha in chunga aron let lea in chunga a chho hnu chuan Marin thil zaina khol mangin akeya alo zeya chuta Parkerin lonam thlain Suzuki shewa tak a in thil tlang poka Jason chu an that ta ni hemi hnu hian Parker te thian dun chu anin kwa chhuaka an motor hlui to tak chu tlan chiat nan manan tum ma se anung thei reng lova petrol om tlat lowatin ni thunan tum lai takin Pamela kha shaitenen aron lang thuta Parker chu check fu lovin petrol bura tak aron cheka tha tumin an thian dun chuan a beile tria Parker te chuan tuial thein an lo theve zela Parker banga anor be lai chuan Mary a thian nu chan tumin alo bok wak troka Parker chuan tloleng lopin Maryn Pamela ke alo hal saka atak sapum chu kangin pona chuan atlan alvut mai an thian dun chuan kongpui lampanin anin kwa chhuaka movie dangang bokin police te chu tlai taka an ron thleng ani